Baile vekule voina chuan thriller mystery film meat grinder ti kan thlir hole donani uluk taka thlirin in loin enkol thanonia o film tira me chino pang bus chuan alu chu bel lian puya hnimin achung te ro puisa wangin anloin swal buai mek thunga anau panlaya liama torna sang sang te po ronlang zwai zwain anu chuan phuar betin thil ai luiti thin bok achang le anu chuan apashon chu kuthlakin athi sente chu amaya aper chok chok thin chung ori rap thak tak tile nun hlui rap thak tak te no re nan alu chu tuya anim chhin lo ni mase bus chuan fanu ani nu thleng poin ahun liam to athil thleng chuan ati buai fo thin ani bus chuan pasal nei lovin food cart mang chuan e azong thina mase chu thil ringo chuan apasal leba arul zo tlat lo in nei tu chuan aba pitura du in ani lo chuan no chua avo mak mai le bus pasal chu mu mai theini lo wang le du thlan tur dang ani lo wangin engti kong zong puwa aba pek chongai tlatani bus chuan a fanu chu thlaya amt enfia fawin ani zoa damdoyan azia bok chumin huwa gate chu kalin food cart norpa chuan achuak thina masi reilo te nuwa an konga chuan boina thlengin bus chu man ani a tharum thona chu zwal zelin protester pakhat ata fall chuan bus chu kil khata ashwaya pakhat chuan police te laka himnan food cart mang chuan alo in dangbok atopa police ten mi puite chu bengdai thein busin food cart anor holai chuan ata fall chu alo tlan bo mana a ho chuan a fano chu fangmir le thlai ne na anin fiam lai chu mu in atho oilo wang chuan a shema ano panlaya ano ti thinang chia chuan a fano chu voitam tak wa in bus chu trapin anun lui a hrichuak thin mase afanu bana hliam sentru na mu chuan in bengdain ngai damadila afanu pon ka thiam lo ni ti in anu chu akwa chu vele afanu chuan thil danglam sha in karta thi sen chon muta ti chuan pindan chu hongin protester pakhat ruang chu lo omreng mai le chiai taka police ne na report ai chuan ruanga thi sen chu silfain meat grinder mang chuan athwai ta mia mai le ni reilo te nuwa ata fall chuan a protester pui a thian pa mu lok lo wang chuan amangang chana ni khachu dam doi dora bus chu kalin ata fall po chu ta chuan lo thoka an pani chuan in shain ma se ata fall lang lo tak chuan bus ro chuan nga ma ngai lo chuan kal san ta daya anu loka nida nula le no pang tak chu ral tanga mu in ngai ven tan ta a tlaya anom pui pasal lui chu lo kalin anina lu tur chuan soma e tur tui nai tak chuan lo shain ai zo nuwa anom pui nu le apasal lak lak lo zet chu an tan bo tho shil bok bus chuan fanu he na chuan anin chu Noodles dora Siam tum thoshila anu lo Siam chin angani bus pashon chuan bus alo thin lai ruk deuh thin wanga anuina pasal kot a chut thin lai aron langbok ni relo te nuwa ain chu Noodles dora Siamin tu po chuan a thil Siam chu tu yan ti a ma se tin takin an sha lo lai chuan supa mishing lo lo chhum tel reng mai asum dona chu tuang chawin ata fall chuan supa izo no chuan thianang chuan anom zuita a dora chuan pui thinin anin thin lai rutan he mai le thilan ti fai chuan mi pani lo kalin puisan ron dila bus chuan dora hon nim lolani wangin huna dil bela mase nei tu pa chuan hun re ngak theitalo chuti lai vek chuan Noodles Siam te chu etirin tuyan ti hle bok lelama ata fola chuan a chan pa bo chung changa in nam noina nei lo thuwa chan pa nu chu shilin police te ponan rin hel wangin ni tam tak anzui ru to bokani fin fia nai ro chu an lamu chuak thei chuang lawa ti chuan busina kal le in bus lungai mel tak chu mu a aban le amai ti chu hiamin ain chung la chu alo nokna samai bok bus chu atwar tu zok ani lo ti a she hau lo mai ti chuan thil thleng chu ron langin in nei tu ten Noodles anei lai chuan busin ashoka tak mai sa sa na chem chuan zain mi pakhat zok chuan thilei tura tel wang chuan a tal buai hle bok bus chuan rap thak taka be ngalin pakhat zok chu man ro zum tak ne na vit thuma a thau zok chu thil kil na thira voi tam tak alu chu to tirin atopa anuna lak sak ve bok ti chuan an pathuma an thita chu enga wak ngai lovin a thlir ta wong wong mai ni chimte da bo nuwa chua chu thisen lirin akhata mi chiani ma se chung mi pathum te taksa chu ama chuina potson thei vekani
ti chuan mun nok te chu ti fain a fanu chuan ngaya nein an lo thlir reng to bok chumi zoa an taksa chum ma chuan an thi sen te chu ati fai le vek boka thil thleng lan zo nuwa atapul chuan ata ning tik lai puwa tur thu shilin bus chuan nga isakna chu pom thiam le a anin nga isakna chuan khuma hruai thlengin ataksa masa spa chuan a kis vel ta a ti chuan in crunch kwal velin busi fanu chuan kongkhar onga tang chuan an lo thlir renga chu vele hun liam to ran langzuin a fanu no pangjok chuan chu tiang thil tho chu lo mu ve thina lo ni anu re thei tak chuan thila zuar lain apai ro chuan me chedang lo kopsan thin atopa chuan ri chuakin busi lo hon chuan a fanu kelim chu mu a ti chuan zongin in hnunga muta a hun pa ngaya chuan nun let le in busi chu khuma tang chuan ron hara atapol chuan chhuara busi damdoi le thin chu mu in ma se engma manala nilo atapul chuan makti takin thildang zo pa chuan in chunga chuan a hoi kwal vela hun kal torun lang le in no pangpa le mechia chuan no pang chu in hnunga an hruai luya belian taka da in tha tum chuan an china mechia chu thua ma se no pang chu ol sam taka tha theini haulo chutia no pang lu ni man tum lai chuan bus churon kalin thinrim tak chuan a beita sia sia mai mecheke tan ma chuan tlan chuak man lovin apasal ke chu ti hliama mausiam taka tluin amit lelam chu mau chuan a chhun thi ta phung mai ani ti chuan hoi kwalin meche thi sen mang chuan akalna chui zela atopa aban dinglam chu chem siam tak mang chuan sa chum sakin apot sunbok chumi nuwa afanu chan chwa tumin belian puilam chu pana mase fanu chu chan man lovin alo thi man ta zok alo ni chu vele atapul chuan in hnunglam chu thlengin belian pui chin han hon chuan busi fanu lu ron lang chu mu a makti takin atlu sopnuka bus chuan lavak lawa tang chuan ron thireng ani ti sha chuan fing takin avapan hnaya bus chuan phunglung takin afanu chola thi lo thole adam lo ringot tho soya mase atapul chuan bishing taksa nge ni wangin busi chu a ngai ni rang taka busi chu ron tap chuakin ami toi tlanga zoi zoya hun kal to ron lang le in afanu chu dam reng angin alangai ani afanu no telem chu afanu a ngain no te chu bechina afanu bana wa kang cha te chuan abana vochin police station run langin police officer te chu athil sha zongjong le bosiri ro ti boy chin tu atapul chuan a shil tammi amia maya chuti lai chuan atapulan no tilem pani alai chwa lai chu langbok chuti lai vek chuan busi chu police officer chuan thu zo chiangin meichali apasal omna chu zota mase ngoi ringin athil ti chu athwakin a chui ker wangwang maile an pania asoi saknu khan waira an kutronin chu thilangai to na chuan a thutna te chu a kheu tir neunewa an pani chuan phuar dun le in lanung vereng ma se an chau ema wang chuan engman ti theilo chumi zowa ngoi ringa re tak thlerin wire chu electric nen thunzomin a shok tir tamaile hun pa ngai run lang le in police te chuan busi chu an chua athil ti swal fin fi ana chiang tok le rin tlak tak an nei lo wangani hun kal to a meichia chuan doi thil lo mangin no telem atafol la lai chua mangkhan bosi pasal chu alo hi bruchar chara lo ni atafol chuan nun thar mangin nidane in leichi na an siama mase bosi ro alu tu ya nimin athinrim le in it signa chu beng dai tuma atapula po chu alanga even reng bok hun liam to ron lang le in bosi na lu nim lai tak chuan mi pakhatin ron ti buaya chu chu pasona lo ni re lo te nuwa arai ni ti she chuakin anuina sia chua chuan at pha hiala ti chuan nun har sa takara bosi cholo selian be sham shamani hun pa ngai lang le in nidai ina bosi chu akala aina kal tura themin atapulan aron mu tur thoshil bok mase atapula lo thlen chuan bosin nida do ta shilti cho she chuak zuya bosi chuan nida tuin tura mutna dam doi pe in intira ar chuan nuin freezera thisin ne na lo om ta noi mai lu le ban bung te chu tuya chuan mu in lau tak chuan au chiam chiama hun liam to ron lang le in apasal bial no kopui pa po chu busi chuan akelo tan sakin atin te chu lo khen sak riap mai chu thil chu na hlema se mi pa chuan tlan chwa tumin thei to pa chu a mase busi chuan marcha ron la in aka tak chuan a barta chiam mai le chu vele chwa zelenin apasalin meichenu ke ai lai chu alam huzui ti chuan hlau taka omin busi chuan akut tan pa chuan ni khoshelvin a siam bok ti chuan chain manga khain adula chuan avit ta sak sak mai ni chuti lai chuan nida chu freezer atanga chwa tumin ma se ain chin tlata wang chuan ti theidanga nei lo rang tak main atapul chuan busi inaron pana
busi chuan hlau thabar ori hriain in hnuai lam apan vat bok gate chu dim te hongin mase atapula chu ron tlan lut tamia nida omna chu zotin aban chu nget takin a thama chu thilawang chuan atapula chu hawin atapul chuan ngai damadil ta ni chumi hnuwa in chunga atapula hruai chawin achukle hnu chuan nida chu freezer atangin alo chuak man dai maile freezer chu an en kwala anunga nidai chu lo biru thung busi hnunga ron nam chu tumin mase busi chu alo in chan him man shama nidai sam chu tham watin ma se nidai po chu tlan chuak man le ta hlo mase busi pasal le a mei cheruang an mu chia chuan lusop nokin arap tak zetani in sum sham shamin busi lakata chu abiruta a ti chuan mun sanga lonin mase busi chuan ron nang ching le mana ataksa chu chhuat vuta tlain chuti chungpo chuan atapula chuan engma thom la thei tat chuang lo busi chuan taksa chu ruma la in ati fai ma chuan achemte chu ta chiama chuti lai chuan nida bek atapula chuan muin an zon chuan busi chuan akutalo kheng don chia lo ni chu vele atapula chuan nam son batin nidai choron har chuak ta a chu vele chemmang chuan loin veng ve watin atapul chu busi thural puya angai ni ti chuan atapul chuan thudik shil tumin ma se busi chu lo bo dai maile chuti lai vek chuan busi chu lau takin thisil lira akha wangle chimakin wang chuan mi te chuan an endu hle a ti chuan a ril ro chu boy chho tanin oring tak te chu alu tang chuan a ron rita rol mai atapul chuan bazara ron umzuin busi ro kelongin rel konga alo om thung anun hlui rap thak tak mai chu ron lang le in apashon chuan mi padang hne na alo shal thina amuma satua piangin pong swal thinin anthil ei ma chuan apashon thiante chuan an shai rui ma sa thina lo ni anuin anthil ti thina shat nuwa anei tura chuan tur polin chumi tang chia chuan annun chu acheta vekani businu chuan mishing taksa chu sa amangin noodles sa chuan atel thin bok annun pa ngai chu ron lang le in busi chuan leya tangin tuikam athira sumhar satna wangin anaw nei te chu hrichhuakin anau te san chwa chu atitlapal lani chumi wang chuan a fanu mel chu piang swalin tuya chuan a fanu taksa chu muta a reilo te nuwa atapule chu ron kalin anuna thil thing zong wang chuan ngai damaron dila mase busi chuan atapule chu tha tumin miswalang chuan ngai tlatani ti chuan busi chuan thei to pin be tum ma se afanu mel chu mule in afanu chuan lo ho tura ashil na ori chu shebok achim tiken lai chu la thla in ama chu tuya chuan a zuang thata a zan hun lo thingin police te chuan ruang an muzo to lawa tuin alen bo to ani an ringani atapol chu police station a hruain chemte a akut thlan mu ve wangle nida thu soifia na ai nam noi ve wangani chuti lai chuan busi chu dam khu chuak le in ina lu chuan anuin hmel ma ti taksa chan som lai chu mure roya atopa nu pakhat le pa pakhatin an fanu rap thak tak maya an soi salai run langin mi puite chuan ngoi ringin an lo thir mai mai ani khati zong kha he movie kan clear how tur chu ni e